Unau pali kan ni a, ka pi ho va khawsa kan ni bawk. Kan ri thei em em a, kan ri theih dan kha sawina siak lovang. Chawchhun bar tur tak ngial pawh kan nei lova, kan hnathawhna chhuna thingpui thlum kan in tur te hi kan naute tan tiin ka u nen polythene ah kan fun a, inah kan chhuang lum leh a, kan intir leh thin. School hi mi khawngaihna zarah pawl riat thleng ka zir ve hram a, mahse ka pass lo. Kum lai hawl ah bansanin ka u ka zui ta a ni. Ka nu leh pa te hi han boral ve ve tawh a, ka nu chu raiche boral ni a, ka pa hian vanduai thlak takin an balu lakna ah che sualin tui a tla hlum bawk. Tichuan ka pi ho chuan kan awm chho ta a, lehlamah chuan kan unauah a u lam pahnih mipa ve ve kan ni hlauh zawk a, kan naute pahnih hmeichhia te enkawl kha kan kutah kan dah ve tawp mai a ni. Ka pa boral lai chuan pawl sarih ka kal lai a ni a, ka u pawh pawl kua kal lai a ni bawk. Min chawmtu ber a boral takah chuan mi lainat kan hlawh ve viau a, tanpuina pawh kan dawng ve reng thin. Mahse, mi tanpuina ringawt chuan kan unau li ngawt mai chu min daih seng reng si lo. Ka u pawl sawm kal mek chu bangin a inhlawh tan a, chutih laiin ka pi lah a hrisel lovin entir te ngai ve reng a, damdawi man tur nen kan ei tur nen kan indaih thei lo. Ka u chuan hreh tak chungin school bang ve mai tur chuan min ti a, kei lah lehkha zir mi ka nih loh piah lamah hnathawh chak ve zek zek ka lo ni bawk si a, ka bang a, ka u thawhna apiangah ka zui ve ta a ni. Khatih lai kan retheih dan rapthlak zia khaw inrinni lo ni a, buhfai kan lei a, alu kg khat nen ka ngaihtuah let leh hian ka lung a chhe thin. Kan te ber hmeichhe naupang thil hrethiam ve si lovin, A u, naktukah alu kan hmeh dawn tiraw? A kanin ka ei duh aw, naktuk ni vat vat se ka van ti e a tih lai te kha ka ngaihtuah kir a. A u, alu ka ei chak tawh, Khua var thuai thuai se ti lutuk thimhlima an mu ngawt mai zel te kha ka ngaihtuah let leh hian mittui ka dang zo lo leh thin. Aizawlah chuan Labour-in cheng zan hlawh tawh a, keini thingtlang lamah chuan cheng sawmsarih emaw sawmriat emaw kan hlawh ve thung. Inhlawhna a awm reng lova, chumi piah lamah kei kha ka la naupang a, puitling thang tak tak ka la phak lo vangin thenkhat chuan min chhawr duh lo thin bawk. Lo chhe te tak tak kan vat ve a, inhlawhna awm loh chuan kan feh mai thin. Mahnia feh chang kha ka van ngah thin tak. Mahse, Pathian zarah awm mai mai peih lo chi leh hnathawh nuam ti mi ka lo ni hlauh hi Pathian malsawmna ka dawn ropui tak a ni. Kan chhungte leh veng chhunga then rual tha ten min tanpui fo thin mahse, ka pi nen, kan unau pali nen Mi tanpuina ringawta intung nung thei chi zia zang kan ni lo. Huan sama inhlawhna awmin mahni chaw infun tur a ni thin a, ka u nen chuan zingah chaw kan ei tlem deuh va, kut tum tiat vel pahin chhunah midang zingah pawh phawrh ngam lovin kan kal hrang a, chi nen kan ei hawng hawng mai zel a. Puarna tham khawp pai tur nei ve ta lo chu chawhnu dar thum bawrah hi chuan ril a ṭam em em a, a hreawm thei sin. Min khawngaihtu kan tawn fuh hlauh chuan kal hran an phal lo va, an zinga min eitir ve chang chuan an kham hnuah an chaw bang kan ei zo vek thin. Puar taka nilenga kan awm ve theih tluka hlu kha a vang asin. Kar tluana inhlawhna kan hmuh fuh hlauh chuan buhfai leh dal kan lei ve a, ka u chuan a bang zawng ka pi kutah pein an inren em emin a lo hmang a. A damdawi man tura kan tih te hmang phal lovin lo kawl that te a ching a, kan hauh phah fo thin. Ka naute pahnih pawh mi khawngaih an hlawh a, lehkhabu te hi kan lei ngai lo. Min khawngaihtu ten an fate ta hlui an rawn pe a, engemaw changa notebook kan lei sak ve zeuh tih loh chu mi pek khawm an ring mai mai thin. Ka la theihnghilh thei miah loh chu thingtlangah chuan kar tluan a inhlawhna tur a la vang em em a. Tum khat chu kar tluanin ka u nen mi lei letah ka inhlawh ve thei hlauh mai a. Inrinni tlai thim thet thetah hawiin khua kan lut a. Ka u chuan naktuk chu Sunday te a ni bawk a, sangha ṭin tal lei ve teh ang a ti a. Ina kan haw chu kan naute pahnih hlim hmel kha ka theihnghilh thei tawh lo. Kan pang ber lah kha naupang mawl pawl hnih zir lai chauh la ni bawk si. Zinga len thinna kan thenawm velah a lo va kal kual a, keini chu sangha ṭin kan hmeh dawn bik bik a lo va ti kual a ni ang chu. Bazara kan inpiah lawk awm te chu an rilru lo khawih ngang a ni ang. Kan chawi hma deuh hian vawksa siam thar an ṭam nena chhum hi mi rawn su a, kan lawm bawk si, kan zak bawk si. Kan naute lah chuan a bazar min lo suah ziah rawh aw a lo ti reuh leh nghal a. Ka bazar a kal liam hnua ka u zak leh lawm si, mittui tling pam hmel kha ka theihnghilh thei tawh lo. Thingtlangah chuan pawisa pawh nei mai la, duh duh hun a sa lei tur a awm ve lo va, inrinni-ah pawh vawk talh miah loh chang a tam mai. Kan unau hlawh ka piin a lo khawl ve tang tang hmang chuan vawkte man kan tum ve a, mite that zia hi ka ti alawm. Khatih hun lai khan ka lawm em vangin ka ngaihtuah chiang ngai lo va, tun hnu hian mittui tlak phah nan ka hmang fo mai. Vawkte man tura ka u nen kan kal chu kan vawkte hua laia chum daih a neitu ten hei chu kan vulh ve a an tih kha a neitu nu chuan a rawn pawm a, hei zawk hi la mai ro a rawn ti a, kan lawm tehlul nen pawisa pek kan han tum chiah chu a la duh ta reng reng lo mai a, in unau a inthawh nasat zia leh i pi leh in naute tana inthawh nasat zia kan hria alawm, a hran pahin kan intanpui thei si lo va. Tikhan kan intanpuina ni mai rawh se a tih lai khan lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, tun hnua ka ngaihtuah let leh hian mite that zia leh fel zia, Pathianin min khawngaihtu leh hmangaihtu min lo pek nasat zia ka ngaihtuah let hian lawmthu sawiin ka tap leh thin. Vawk kan vulh ve thei ringawt te kha mi pangngai kan ang ve tawh ka inti a, kan hlim ve asin. Kan naute pahnih lah vawk chu pek an phur em em a, lian vat vat se tal ila, a sa dah tha teuh ila tiin kan hisap ve nasa thin a. Kan retheihzia min hriatthiampui dan tur chuan thla khatah ni sawm bawr vel te inhlawhna kan hmu tawk ang. A tam zawkah chuan thla khatah ni li ni nga chauh te inhlawhna hmuh chang te pawh kan nei. Inhlawhna van chu thuhran ni se, ka la naupan deuh vangin min iaitu kha an tam ve a. Kan dinhmun avanga min chhawr hram hramtu kan tawng ve leh hlauh thin zawk a, chuti ni lo se kan ṭam zual ngawt ang. Inhlawhna awm loh chuan tuah tur thingput, thing eh, vawk chaw zawn, feh emaw, hlo thlawh hun lai nih chuan riah luh kha a ni mai. Mahni han infak ve lawk ila, kan unau hi kan tlawm ngai ve em em a, mi hian min lawm ve nasa thin. Hlo thlawh kan chak bawk si a. Min lawmtu thenkhatin ar, zo ar an ken tum emaw, sarep an ken hlauh tum chuan a bang a awm phawt chuan kan unau min fun haw tir thin. Kan tan chuan sahmehna chance a ni ve mai. Tichuan kan phak tawk thawkin kan thawk ve char char a, furah chuan inhlawhna a lo vang a, hlo thlawh duham hun lai te a lo ni thin bawk a, ka u nen riak lutin a zo hmasa ber kan ni deuh ziah bawk. Kan zawh ve leh haw mai lovin kan ri te ho kan pui leh a, duhsak lah min duhsak hlawm. Khang hun lai kha la rei lua chu ni lo. Khatih hun lai khan sanghal rual hi vauah te an rawn chhuak fo thin a, kap tawk hi an awm ve reng thin. Pui tura min rawn sawm chuan kan puahpui ve a, min hleh ve a, kan ram riahna pawh ei phal lovin uluk takin kan rep a. Inah hawnin Sunday-ah sa kan hmeh ve theih phah thin. Engemaw chang chuan ka u nen thang te kan kam ve a, vahrit emaw tlema lian deuh kan awh chang chuan ei phal lovin kan zuar a, pawisa kan hmuh theih ang ang khawl kan ngai a ni. Tichuan, hun te a lo kal zel a, keipawh kum 20 ka lo tlin chhoh chuan kan khawsak pawh zia chho ve ta deuh. Mi pangngai kan ang ve tawh ka tihna a nih chu. In lamah vawk kan vulh a, a pui tur leh talh tur kan vulh ve reng thin. Kan unau hi tawng duh ve tak kan ni a, mipui kan sawi rawh ka hre lem lo. Mipui sawi hlau reng reng hian mi lawmna tur sawi kan tum ngar ngar zawk thin. Mi ngainat kan hlawh ve te pawh a ni ang. Kan khua inhlawhna nei piang hian koh teh takah min nei a, hnathawh tur kan haihchham lo. Lo pawh kan vat zau ve thei tawh a, Insawi theihna ni lo se, kan unau hi palian lem lo mai la, kan chak a, kan taima bawk a. Kan puitlin chhoh tak tak hnuah chuan kan kang awk awk ka ti ve ngam. Chutih rualin min hmangaih em em tu, ka nu leh pa te dam lai pawha a tute min kuah khawm a, min awm thin tu. Ka pi erawh a upa tawhin a bawrhsawm em em a, amah enkawl nan sum pawh a hek ve thin hle. Mahse, pawisa kan ui reng reng lo. Kan lei Pathian hmuh theih chhun a ni a, kan duat a, Pathian ṭih mi a inkhawm theih chhung zawnga lam tuala pen chhuak hmasa ber ni ziah thin a ni a, amah vang khan malsawmna kan dawng ka ti lo thei lo. A bik takin hriselna kawngah phei chuan han dam loh leh nat kan neih ka hre ngai lo. Ka pi tawngtaina Pathianin a ngaithla ka ti lo thei lo. Zingah tho hma ber a, tuilum pah hian tapah a tawngtai keuh keuh thin a. Ka pi tawngtai ri kan hriat tawh chuan thla muang suai suai thin. Khum beta nat hnuah pawh tawngtai a thulh chuang lo va. Ka pi kha thingtlang nu mawl, ziak leh chhiar pawh thiam lo nih vangin Bible chang te hi a rilruin a vawng mai thin a. A nat zual hnu kha chuan kan pang ber hian school a kal hlan tih lohah chuan a awmpui chawt thin a. A bulah lehkha a zir mai a, Bible a chhiar sak reng bawk thin. Ka pi kha na viau mah se hmel hmuh hrehawmin vawi khat mah a awm lo. Pathianin a thlamuan avangin kal thuai thuai a chak a, mahse kan unau vangin a hreh leh thin. Sunday tuk khat chu chawi theih tawh lo vangin buhhawp kan siam sak leh a, a lu tlem a chawi kangin kan tulh thin. Chumi tuk chuan min tung tho teh u a ti a, khum lu ah lukham nghengin kan thut tir a, buhhawp pawh ni dang zawng aiin a ei hnem. An thur rep tui ka hawp chak a ti leh a, kan siam sak thuai thuai a, kan hawp tir a. Upa ten van kai chaw an tiang hi niang tih kan ring pha bik lo. Chutianga ei chak a nei leh ni dang zawng aia buhhawp pawh ei hnem vang chuan a dam chho zel turah kan lo ngai a, kan lawm em em zawk a ni. Tichuan kan inkhawm san ta a, ka u in lo awmpuiin chawlh hahdam pa ni mai a ti a, inkhawm kan bang kan haw chu ka u chuan ka pi chu a lo ko mawlh mawlh a, thil awm dan a tha lo tih hrethiamin ka lut nghal thuai thuai a, ka u nen chuan kan sawi a, kan ko reng bawk. Tichuan ka pi chuan a khabe chu vawi thum vel a sep lawp lawp a, a lei ral thuam te dahin van thuam a inthuam tawh turin min kalsan ta a ni. Nu leh pa nei tawh lo kan ni a, kan neih chhun ka pi kan chan leh zel kha zawng khawvel hi tawi tup mai a, natna khuma mu mai mai pawh kan lo thlamuanpui zia ka hre chhuak nasa em em a, patlinga pumpa ka insum thei lo. Midang lo chiau au a, lo be lum lam tur pawhin chakna ka nei lo reng reng. Chak leh thahrui ngaih inti ve tawk tak kha thihna in kan inchhungah thla zar meuh chuan ka chakna in awmzia nei lo. Naupang chhiang maiin ka pi ruang kilin ka pi kovin ka tap ngawih ngawih reng mai a ni. Ka pi kha kohhran pawhin an thlah thlam lo va, kan upa te mai bakah pastor pawn a khat tawkin a rawn kan reng thin a, kan tu hrim hrim pawngah amah kha mi inngaithlawm em em a nih piah lamah Pathian ṭih tlat mi a ni a, kan naupan lai te khan zu rui pawr deuh te pawh hi ka piin a tawk e a tih tawh chuan an ngawi mai thin. Amah khan Pathian a awm tlat si a, zu rui pawhin an zah tlat zel nia. Kan veng pa bum ro ngam loh nei lo, san tha si, kawlh leh chak bawk si. Zu rui pianga inchhungah emaw, pawn lamah emaw buaina nei ziah te kha a dam lai khan chutianga buaina a neih chuan ka pi chauhin a thlem dai thei a. Tuma tawngtai sak a duh loh lai pawhin ka pi kha chuan, Khawlte, ka tawngtai sak ang che aw tih chuan a thu hle hle thin. A nupui leh a nu leh pa te pawn a buai a chhuah chang chuan ka pi an rawn pun mai zel a, mak ve deuh a ni. Thil dangah pakai leh ta ila, Mizo nih hi a van nuam em ka ti lo thei lo. Khatia ka pa boral hnu, kei tleirawl thawveng rual lek, ka u lah tlangval pangai pawh la ni phak lo. Khatiang teh nuaih kan nih lai khan kan in hi a awn deuh bui tawh a, to ruah rawn haw se a tlu rup ang tih te kan hlau ve em em a. Ka pi khan a dona tur rua leh thingtuai pu ro a ti a, kan inhlawh fak lai tak a ni bawk si. Ka u nen zingah dai hnai mi put tur kan zawng a, darli velah kan chhuak a, in kan thlen chuan tukthuan ei lo hun titih tawh mai thin. Kan in lah kha lian ve pangai a, do a hau tak zek leh nghal a. Ka pa te unau hi an rual a, in pawn nei lian. Mahse, mipa hlang tih takah nupui fanau neiin tlang hrang hrangah an inbeng bel tawh si a, min rawn ngaihtuah reng thei bik lo va. Tin, mipa pahnih kan awm ve a, ngaihtuah ngai reng leh tanpui ngai reng a awm kha kan tan pawh nuam chuang lo. Tuk khat kan thingtuai pu leh tur chu kan khua kan pel tep tawng tihah hian kan khuai mi hruaitu mi pali ngawt mai hian mi rawn um zui a, khua pawh la var lo, mak kan ti khawp mai. Keini pawhin put ve kan duh, in thingtuai lak a tha thei riau mai, kan rawn zui dawn cheu an ti a, an ta tur an pu ve mai turah kan ngai. An thingtuai lak lah thing tha, thing ri kan tih ang chi kha a ni a, thing chang tha leh rit hlir an la a, in kan thleng a, thingpui hang kan rawn inkawi dawn an ti a, kan inah an rawn peng kawi hlawm a, chutah chiah chuan min rawn pui tih kan hrethiam ve chauh a ni. Kan thingtuai dahna an dah ve mai a, thingpui pawh in ta lo chuan tikhan lo hmang ru, a sum leh paiin kan intanpui reng thei si lo va, nakinah kan rawn dopui leng cheu an ti a, lawmthu pawh kan sawi hmain an kal leh nghal daih a, ka u nen kan in en a, kan hamhaih bawk si, kan nui ringawt. Tunlaiah mi tam takin Uaime hi sel thin mah se, kan tan chuan nu leh pa nih miau vangin an selna te lo dik pawh ni se, kei chuan ka sawisel ve phal lo. Ka ngaisang em em a, mi pangai anga min min en ve theih phahna pawh Uaime tho hi ni. Khawvel thilah thiamna engmah ka nei lo, theihtawp chhuah khawtlang tana rawngbâwl bak hi tih theih ka nei lo va. Chutiang ka tih theih nana kawng min hawn sak a, kawng min siam saktu chu UMA chauh hi ni tih ka hria. Awle, tlem sawi belh lei la, tichuan kan unau pawh kan lo puitling ve ta thu ava, kan naupang ber leh mawl ber hi pasal nei hmasa berah atanga ka pi awm loh kha a tuar ber a ni bawk. Pi tua inawm nileng thak thak thin an ni bawk a, a tap tlaivar ngun khawpin ka hria. Tichuan keini pawhin nupui pasal kan nei ve zel a, kan khuaah ka u chauh awm tawhin keipawh kan nute khaw lamah eizawnna awlsam zawk avangin ka pem a. Mahni kut kawih ngeiin in le lo ka din ve ta te hi mi tang chu ni mah suh se, beka thlan thui far zawih zawih ka thawh chhuah nih miau vangin ka hlimpui a, ka lawm a. A ruk takin hetianga nupui fanaute nena kan chenna tur ka din thei hi ka inchhuang thin. Inchhuang ka tih hi chapo vang a ni lo a nia, ka neih phak tura ka rin loh ka nei ve thei hi ka lawm em a ni. Ka u leh naute ho pawh puih ngai leh dawm ngai tumah an awm lo va, ka u phei chu kan tluk lo nasa a ni. A taima bawk a, ding chhuak tlak hliah hliah a ni bawk. A in le lo lakah chuan kei in le lo din ve te chu engmah lo mai ni. Ani chu kan khuaah pawh a khawsa thei pawl a ni der tawh. Tunah tak phei chuan a lehkha thiam lo mi mawl ber si hi vcp tan an thlang ve mauh mai si a, kan tan chuan a ropuiin inchhuanna tham a ni vein ka hria. Aw le, sawi kim vek a theih lo a, hun hian min daih hek lo. Ka sawi duh em em pakhat chu kan retheih harsat lai zawng zawng ka ngaihtuah kir hian tumah han dem tur ka hre lo va. Ka nu te lama kan thisen zawmpui te, ka pa te lama kan thisen zawmpui te an za vai maiin an phak tawkah min pui nasain min ngaihven ve em em thin a. Khawtlang leh kohhran ang te, pawl ang te pawhin min chhawmdawl nasa bawk. Ka sawi hmaih miah loh tur chu kan thenawm khawveng buar ho kha a ni. Min hmangaihna kha ropui ka ti. Vawk talh awm se min hleh ngei ngei a. Kan fairel bel ruak an hmuh hlauh chuan min rawn chhun khah sak a. Zoar hi a tet em hi kan hriang a, tal an awm phawt chuan min rawn chhuah ve ngei ngei a, an theih tawp tak meuh meuhin min tanpui ve thin. Vawiina kan dinhmun hi chapo pui tur kan nih loh zia leh mite thatna zar zo ve mai kan nih zia ka hre chiang a, an chungah ka lawm em em vek mai ni. Tlipna thu ziah hi ka tui ve a, zir pawh ka zir nasa, mahse lehkha thiam lo tan chuan a buaithlak em em a, Tuna ka thurawn ziah pawh hi a tirah chuan tawi te a ni a, kim chang deuha ziak tura min tih vangin tlem te te belin ka ziak zel a, keimah tawkah ka thu ziah thui ber la ni. He channel ka ngaihthlak chhan ber pawh keimah ang bawka fahrah ve tak tak, dinhmun harsa ve tak taka ding ve te chanchin ngaihthlak hi hreawm ka tih rualin ka ngaithla duh bawk si a, kan nunhlui min hriatchhuah nawn tir fo thin. Nikum atang daih tawh khan rawn ziah ve ka tum thin a, ka hun neina tlin thlawt lo vangin ka puitlin thei lo zel a, rei tak hnuah ka puitlin ve thei hram a ni e. Khaw hming hi sawi lo tha zawkin ka hria, mihring hming pawh hming lem ka hmang ta zel mai ni. Min hriat chak avanga Kan khaw mite lo zawt an awm palh ang tih thu ah leh hun kal tawh thil te nia sawi lan lo that zawkna tam tak a awm avangin ka rawn tar lang vek lo ni e. Awle tun tan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, in za vai maiin like leh subscribe min hmeh sak lo te khan min han hmeh sak leh ta vek ula, tin a theih hram chuan comment hi min hnut chhih hram hram thin ro. A comment tur kan hriat miah loh pawhin emoji eng emaw tal hian rawn comment thin ta ula ka lawm hle ang. A theih phei chuan min lo share sak zel dawn nia, in fel kha. In za vaiin hun hman nuam leh vek ule.